ole tuna hian zana thlangdar chu ka ve chin dona changkha bom tu thlangdar ka ve chin dona thlangdar an omem ti te kan en dona zana an chuak thina eng thlangdar nge ni ti te kan en chiang dona ni o he ta hi pakhat chu oma kan en chinang hei ta hi thlangdar chu omani zana hei ta hi betwa maya hei a en khal deuh hleka okay khi thlangdar chu ni a hei zana ti hian changkha hin bom thina o thlangdar kan tilang chiangang ko khutiang khu ni thlangdar chu khutiang khu ni a khung khuan zan an bom thina ti khuan khung khuan an zun khum khuanin a eng thina ni i changkha kha che thina ti hian zana ve payanga ya tuna po hen kan ve a thlangdar a khu thlangdar pa ngai ho a hianin e an thlangdar rim an dam na salo zoka thlangdar hemi thlangdar rim lam huamang hi a om ve lova kha ha kan se o khulai pakhon pakhata oma kan man le don ani o tai pakhat a om le a ti hian zana hena ron tla thina heng thlangdar ho hi an chim om em a e changkha hin zun khum thina ni hei hei a thlangdar a chu ni a heta po hi thlangdar om le ta ni ti hian zan an bom thina changkha hi du to kin an ei thina hei hei thlangdar ani a hetiang hi chhunan chemang lo heng ho hi zanan che thina an ngei om em ani changkha an zun khuma chumi an zun khum chu te lak lo tang he eng mai zela hei hi changkha chiang tu tan kan changkha kha lo en fo chuanin zan lama en ve thin ta ula ti chuan hetiang ran nung ti thei thu sang sang hin om ka ringa e hei hetiang thlangdar rim po nam ve vak lo heng hi chu thlangdar chi khat an ni a ole kan man don na ha adanga hian an om em kan enang om si lo ani